Awle ka thawnthu chhiar lo ngaithla te chibai leh vek ule. Ka channel hi la subscribe lo in awm anih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ve turin ka ngen leh bawk cheu a ni. Hmanlai hian Lalram pakhata roreltu Lal upa tawh deuh mai hi a awm a. Lal chuan fanu pakhat chauh a nei a, a hming chu Elsa-i a ni a. Lal fanu Elsa-i chu a chapovin a induh em em a, midangte chu a en hniamin tumah zah pah a nei ngai lo va ni. Vawikhat pawh an chhiahhlawh nula chuan Lal fanu Elsa-i hnenah chuan a makeup thar tur a ken sak thu hrilhin a dahna tur a zawt a. Lal fanu Elsa-i chuan A incheina dawhkanah chuan dah turin chhiahhlawh nula chu a hrilh a. Lal fanu chapo tak mai chu a hlauh em avangin chhiahhlawh nula chu a zam nasa hle a. A khurh nasat em avangin make up bawm chu chhuatah chuan a thlauh palh ta a ni. A make up thar chhuata a tla keh nuai mai a hmuh chuan Lal fanu chu a thinrim em em mai a ni. Chhiahhlawh nula chuan Lal fanu thinrim chu a hlauvin a inthlahrung hle a, Lal fanu hnenah chuan a tihpalh liau liau a nih thu sawiin ngaihdam a dil mawlh mawlh mai a ni. Mahse Lal fanu Elsai chuan midangte hriatthiamna reng reng a nei lo va. Chhiahhlawh nula hnenah chuan, I fimkhur lo lutuk a nih kha, i lak tlak lo em mai. Ka mek a bawm thar kha engtin nge i thlauh ngam zawk a, zei lo leh lutuk mai, tiin a hau hrep mai a ni. Chhiahhlawh nula chuan Lalfanu hnenah chuan, Pawi ka ti tak zet a ni. Min ngaidam hram rawh Lalfanu. A kehthem te hi ka rut fai anga, makeup thar hlak ka rawn lak leh ang che. Tiin inthlahrung takin a sawi ta a ni. Lalfanu chuan intithei tak hian, Ka makeup man to zia kha i hre lo a nih kha. Nang ang awmpui nula ve mai mai te hi chuan i dam chhung pawhin ka makeup man kha i hlawh chhuak thei lo hial ang. Chuvangin chhuat kha tifai thuai thuai la, ka hmuh phak lovah kal bo thuai teh tiin a lo vin tuar tuar mai a ni. Chhiahhlawh nula chuan inthlahrung leh hlauthawng em emin chhuata a thil tih tlak te chu a chhar fai a. A tih zawh hnu chuan hmanhmawh takin Lalfanu room atang chuan a tlan chhuak ta dawr dawr mai a ni. Lal fanu Elsai chuan an awmpui nula tlan chhuak lai chu a thlir a, hmusit hmel takin a hmuite chu a ner vel a, a sualin a ngeiawm thiam thin hle a ni. Chutih lai tak chuan Lal chu Elsai room ah chuan a lo lut a, A fanu lungawi lo hmel tak mai a hmuh chuan Lal chuan thil awmzia chu a hrethiam nghal a, hrehawm a ti hle a ni. A fanu nungchang tha lo tak avang chuan Lal chu a mang angin a lungngai thin hle a ni. Lal chu a fanu bulah chuan a thu a, Lal fanu Elsai hnenah chuan, Ka fanu, tunah chuan i lo puitling ve ta bawk a, i pasal tur ka zawn hi a hun tawhin ka hria a ni. A reng thuah pasal i neih chuan i nungchang mawi lo tak te pawh hi i sim ve thei hlauh mahna, a ti a. Lal fanu chuan, Ni lo, ka pa. Pasal neih chu ka duh lo va ni. Mipa tuhmah hian min phu hleinem, a lo ti vat a. Lal chuan, Ka thusawi hi i zawm ngei a ngai a ni. Naktukah party ropui tak ka buatsaih dawn a. Kan ram thenawma mizaawm tak chin chu ka sawm vek a ni. Chuvangin thu awih takin lo awm la. An zingah chuan i duh ber i lo thlang dawn nia, tiin a fanu hnenah chuan a sawi leh ta a ni. A pa thusawi chu a hnial thei dawn lo tih Elsai chuan a hrethiam a, a pa duh anga ti tur chuan a intiam ta a. Mahse a lungawi lovin a hlim lo hle a ni. Chumi tukah chuan Lal inah chuan party buatsaih a nih dawn avangin Lal in chu an chei mawi a. Party na a tel tura a bik taka Lalin a zawm te pawh chuan Lalin chu an lo thleng vek tawh a ni. Chung mite chu an thenawm ram Lal fapa te leh mizaawm tak tak fate vek an ni a. A misawm te chu a han enkual vel a, Lal chu a lungawi hle a ni. Reilo te ah chuan Lal fanu Elsai pawh chu a lo lut ve ta a, a hmelthatna belhchah turin uluk takin a inchei a. Kawrfual mawi em em mai chu a rawn ha bawk a ni. Lal fanu lo lut an hmuh ve leh chuan amah lo lawm nan an mikhual te chu an lo ding vek a. Mahse Lal fanu chapo tak mai Elsai chuan tumah chu a melh duh miah lo va, an hmaah chuan a kal tlang pawp pawp mai a ni. Lal chuan a fanu hnenah chuan, Ka fanu, a hun takah i lo thleng a nih hi, lo kal teh. Kan mikhualte hi ka hmelhriat tir ang che, a ti a. An misawm pakhat chu a hmasa ber turin Lal fanu leh Lal hmaah chuan a lo kal a. Chu pa chu Lal khawnbawl a ni a, a thauin a tawi hle a ni. Lal fanu chuan chu pa chu a lo duh lo hle a, A va han tawiin a van thau em em ve, khuang ang mai a nih hi mawle, a ti a. A pasal atan chuan a thlan hmel loh hle a ni. A pahnihna pawh chu a lo kal ve leh ta a. Chu pa chu Lal fapa a ni a, a cher hle a, a sang em em bawk a ni. Chu pa chu a hmuh chuan Lal fanu chuan, Engtin nge hetiang em em hian a cher theih zawk le? Thingtlawn rau ang mai alawm a nih. Thli pawhin awlsam tein a chhem bo thei mai dawn a nih hi a lo ti leh ta a ni. Lalmisawm zinga pakhat chu Lalfanu hmaah chuan a lo inlan ve leh ta a. Chu tlangval chu a chawr che em em a, damlohna tak ang maiin a hmel te chu a dang bei mai a ni. Chu pa chu a hmuh ve leh chuan Lalfanu chuan, Awi ka rei, He pa chu a dam rei loh hmel hle mai a lo ti leh a, chu tlangval pawh chu a lo hnar leh ta a ni. A palina tur chu a lo kal chhuak ve leh ta a, a hmel chu hlum bel ang maiin a sen hlur mai thung a ni. Lalfanu chuan chu pa chu a lo nuih zat hle a, I hmel kha hlum bel ang maiin a sen hlur mai a ni tih kha miin an hrilh tawh che em? a ti a. Chu pa pawh chu a pasal atan chuan a thlan hmel lo leh pek hle a ni. Tichuan, Lal fanu hmaah chuan a pangana turin hmel kawi sawi zet mai chu a lo kal ve leh ta a. Lal fanu chuan, I hmel chu hrui ang maiin a kawi kual vel a nih kha, a ti a. Fiamthu thawh nan a lo hmang leh ta a ni. A fanuin a misawmte chu Sawisela a lo nuih zat viau zel mai chu Lal ngaihdan chu a ni lovin a thinrim tawh hle a, mahse a insum rih hram hram a ni. A parukna atan chuan Lal misawm dang pakhat chu a lo kal chhuak ve leh a, Lal fanu leh Lal chu chibai a buk a. Chu tlangval chu a hmel thain a la naupan hmel hle a, mahse a khabe chu choak hmui a ang hle a ni. Lal fanu chuan a pa hnenah chuan, Enteh ka pa, he pa khabe hi choak hmui a ang lutuk a nia, chuvangin choak lal tiin ko ila a tha ang, a ti a. A nuih zatin fiamthu thawh nan a lo hmang leh ta a ni. Lal fanuin fiamthu thawh nana a lo hman vek avang chuan Lal misawmte chu an thinrim tlang hle a. A fanuin a mikhualte a sawisel vek avang chuan Lal pawh chu a zakin a thinrim hle a ni. Tichuan, Lal chu a thinrim tawh em avangin a insum thei ta lo va. Khawiah nge chhiahhlawh te kha an awm vek a, Lal in bulah hian kut dawh lo kal in hmuh chuan rawn hruai ang che u. Lal fanu Elsai hian pasal atan kut dawh chu a nei dawn a ni, tiin ring takin a au tuar tuar mai a ni. Lal thupek chu ram bumah chuan a thang chhuak ta a. Lal fanu in pasal atan kut dawh a nei dawn a ni tih an hriat chuan mite chuan mak an ti em em a. An sawi duh hle a ni. Nikhat chu khawlaia kut dawh zai thin tlangval bal tak mai chu Lal in bulah chuan a lo kal a. Lal in luhna kawngkhar bulah chuan a thu a, a tingtang chu perin a zai ta hlarh hlarh mai a ni. A tingtang perh ri leh a zai mawi tak mai chu Lal chuan a lo hre ta a. Chu kut dawh chu zai thiam a ti hle a. A chhiahhlawhte hnenah chuan inchhunga hruai lut turin a hrilh ta a ni. Lal chuan a fanu Elsai pawh chu a koh tir bawk a. A pa in a koh chhan chu a hriat loh avangin Elsai chu a rilru a buai hle a. Kut dawh bal tak nen a rualin a pa in a ko tih a hriat hnu phei chuan a hlauthawng zual hle a ni. Kutdawh chuan lal hnenah chuan, Lalber, Paula ka ni a, nilenga engmah ka la ei lo avangin ka rilṭam tawh hle a, eitur tlem tal ka hmuh beiseiin Lal in bulah hian ka lo kal ve tawp mai a ni. Khawngaih takin eitur tlem a zawng tal min pe thei angem? tiin a sawi ta a ni. Lal chuan kutdawh hnenah chuan, I zaithiamin i aw a mawi hle mai, ka duh zawng tak i ni. Chuvangin ka fanu pasal atan ka duh che a ni. Ka fanu hi ka neih tir ang che, a ti ta a ni. A pa thusawi a hriat chuan Lal fanu chuan mak a tiin a hlauthawng em em a. A pa hnenah chuan, Ka pa, khawngaih takin a ti hman chauh tih chuan Lal chuan, Ka duh angin ka ti ngei dawn a ni. Engmah lo sawi buai suh ang che. I pasal atan mifing tak tak leh mi zahawm tak tak te ka sawm a. Mahse an vai khan i sawi zelin fiamthu thawh nan i lo hmang vek a nih kha. Chuvangin, he kut dawh zaithiam hi ka neih tir ngei dawn che a ni, tiin thinrim takin a fanu hnenah chuan a sawi ta a ni. Lal fanu chuan pasal atan kut dawh han neih ngawt mai chu a hrehin a mang ang em em a. A pa hnenah chuan, Ka pa, ka ti dik lo tih ka hria alawm. Khawngaih takin i thil tum hi sut leh hram teh, tiin a pa chu a ngen a. Lal chuan a fanu hnenah chuan, Khatih lai khan zak tak leh beidawng em emin min siam a. Chuvangin, kut dawh pasal neih tir tur che hian thu ka lo tiam tawh a ni. Engtiang pawhin min ngen mah la, ka thutiam chu ka sut chuang lovang, a ti a. Lalfanu chuan a ngen chiam chung pawhin a pa rilru chu a thlak thei ta lo a ni. Tichuan, Lalfanu Elsa-i leh kutdawh zaithiam Paula te chu Lalhriatpuina ngeiin puithiamin a inneihtir ta a ni. Lal chuan a fanu hnenah chuan, Tunah chuan kutdawh nupui i ni tawh a, Lal fanu i ni tawh lo tih hria ang che. Kutdawh nupui i nih tawh angin Lal ina i chen ve hi a rem lo a ni. Chuvangin i pasal hi zui la, helai hmun hi chhuahsan ang che tiin a hrilh ta a ni. Chu thu chu a hriat chuan Elsai chu a lungngai em em a, mahse a pa thupek a nih avangin a hnial thei si lo va. Lunghnur takin a pasal kutdawh zaithiam chu a zui ta a ni. Kutdawh chuan Lalfanu Elsai chu an thenawm Lalram lam panin a kalpui ta a. Ramhnuai zau leh mawi em em chu an kal tlang a, chu ramhnuai mawi tak mai chu a hmuh chuan Elsai chuan hmuhnawm a tiin a hlimpui hle a. A pasal hnenah chuan, He ramhnuai hi a va mawi em em ve, tu ta nge ni i hria em? tiin a zawt a. A pasal chuan, He ramhnuai hi Chauak lal ta a ni a, amah chu pasala i nei a nih chuan a vai hian i ta a ni dawn a ni, tiin a lo chhang a. Lal fanu chuan, A va nuam dawn em? A nih chuan Chauak lal chu pasal a neih ka duh a ni, a ti a. A nupui thusawi a hriat chuan Paula chu a lungngai hle a ni. Ramhnuai chu an kal pelh hnu chuan phul mawi em em mai chu an va thleng a. Elsai chuan a han thlir kual vel a, chu phul mawi tak chu a hlimpui leh ta em em mai a ni. Tichuan, a pasal hnenah chuan, He phul mawi tak hi tu ta nge ni? tiin a zawt leh ta a. A pasal chuan, Chauak lal ta tho a nih hi. Ani chu pasal atan i nei a nih chuan he phul mawi tak pawh hi i ta a ni dawn a ni, tiin a lo chhang leh a. Chu veleh chuan Elsai chuan, A va nuam dawn tak em? Ani chu pasal atan ka nei ngei tur a ni, a lo ti leh a. A nupui thusawi chuan Paula chu a ti lungngai leh ta hle mai a ni. Tichuan, an pahnih chuan an kal zel a, Lal in ropui leh mawi em em mai chu an thleng ta a. Chu Lal in mawi tak mai chu Elsai chuan a thlir vawng vawng mai a. A pasal hnenah chuan, He Lal in mawi tak hi tu ta nge ni? tiin a zawt leh ta a. A pasal chuan, Chauak lal chenna a nih hi. Ani chu pasala i neih chuan he lal in ropui takah hian lalnu i ni dawn a ni, tiin a lo chhang leh a. Elsai chuan, Chauak lalnupui nih chu ka va chak tak em, a ti leh ta a ni. A nupui thusawi chuan Paula chu a ti lungngai hle a. Elsai hnenah chuan, Ka nupui i ni tawh si a, engati nge Chauhak lal nupui nih i duh thu chu i sawi reng mai le? I tan hian ka tling lova i ngai tihna em ni? tiin lungngai takin a sawi ta a ni. A pasal thusawi a hriat chuan Elsai chu a zak ta hle mai a. Paula hnenah chuan, Ka tihpalh a ni, ka sawi tawh miah lovang, a ti ta a ni. Tichuan an kal leh ta a. A tawpah chuan in te tak te mai hlui tawh tak chu an thleng ta a. Lalfanu Elsai chuan, He in chu a van chhe em em ve mawle, tu in nge ni ang le? a ti a. A pasal chuan, He in te tak te hi ka in a nih hi. Ka nupui i nih tawh avangin i in pawh a ni ve tawh bawk a ni. Chuvangin he inah hian kan pahnih hian kan cheng dun dawn a ni, tiin a nupui chu a hrilh ta a ni. Chu inhlui chhe tawh tak mai chu an chenna tur tih a hriat chuan Elsai chu a lunghnur ta hle a. Paula hnenah chuan, Anih chuan khawiah nge i chhiahhlawh te hi an awm vek a? tiin a zawt leh ta a. Paula chuan, Kut dawh mai ka ni tih hi i theihnghilh ta em ni? Kut dawhin chhiahhlawh kan nei ngai hleinem. Thil eng pawh nangman i tih vek a ngai dawn a ni. Awle, in kan thleng ta bawk a, hmeichhe em la, eitur siam tawh rawh le, a ti ta a ni. Lalfanu chuan eirawng a la bawl ngai lo bakah Paula thukhlui tawh tak mai chu a vawi khat hmuhna a ni a. Mak a tiin tih dan tur chu a hre lo hle a ni. Hmeichhem dan te, chawchhum dan te pawh a hre miah lo va, tih ngaihna reng reng a hre lo va, a beidawng thak mai a ni. Paula chuan a nupui hnenah chuan, Min lo en phawt mai rawh, tih dan tur ka zirtir ang che, a ti a. Paula chuan hmeichhem chu a thiam hle a, thukah chuan far a dah a. Far chu nawhalin a zuk nawt alh ta a ni. Tichuan, thing a tuah a, eitur chu a chhuang tan ta a ni. A pasal thil tih dan chu Elsai chuan a lo en reng a, Paula hnenah chuan, A va tha em? I thiam tak zet a ni Paul, a lo ti a. Eitur te an siam zawh hnu chuan an pahnih chuan zanriah chu an kil dun ta a ni. Eitur tlem tham tak mai chu Elsai chuan a ei hreh hle a, Paula erawh chuan hlim takin a ei bawrh bawrh thung a ni. Paula chuan Elsai hnenah chuan, Engati nge i ei ve miah lo va? A tui teh mai a nia, i ei vat loh chuan a dai vek mai ang. Han ei chhin vat teh, i rin aiin a tui dawn a nia, a ti a. Elsai chuan hreh hmel tak chungin ei tur chu a ei ve ta a ni. Paula ei tur siam chu a rin ai daihin a lo tui a, tui ti tak chuan a ei ve ta mial mial mai a ni. Chu chu a hmuh chuan Paula chu a lawm hle a, Elsai hnenah chuan, I rin aiin a tui ang ka tih reng kha. Lal inah chuan eitur tui hnai leh changkang tak tak hlir in ei a, mawl mang te a ka eitur siam kha tui i tih ka ring reng a ni, a ti a. Tichuan, Elsai chuan a pasal ri thei tak ina a ni khatna chu hlim takin a hmang ral ve ta a ni. A tuk zingah chuan Paula chu a tho hma hle a, a nupui chu a au va. Khua a var tawh a nia duh tak, lo tho la, pawn boruak te hi lo dawng ve teh, a ti a. Elsai chu a lo tho chhuak ve ta nghal a. Paula chuan a nupui hnenah chuan an pawisa neih sa an hman zawh tep thu hrilhin pawisa an thawh chhuah dan tur te a sawipui a. Elsai chuan a pasal hnenah chuan, Tih dan tur ka van hre lo em? Engmah tih thiam ka la nei ve bawk si lo va, tiin a sawi a. Paula chuan, Eng pawh ni se, ramhnuaiah mau ka va pu ang a, chu chuan bawm siam i lo zir ve dawn nia. Chutianga kan tih theih chuan pawisa tlem azawng chu kan hmu thei mai ang, a ti a. Elsai chuan a pasal rawtna chu tha a ti hle a. Bawm tah chu a thiam ve mai a beisei a ni. Tichuan, an ruahman ang chuan Paula chu ramhnuaia kal turin a kal chhuak ta a. Elsai chuan in lam hna lo thawkin inchhungte a lo tifai ve a ni. Tlaiah chuan Paula chu a lo haw ta a. Mau chu a hmuh chuan. Elsai chuan tih dan tur chu a hre lo hle a. Paula hnenah chuan, Mau hi engtin nge ka tih dawn? tiin a ngaihna hre lo takin a zawt a. Paula chuan, Chemtein mau hi i thliar chhin phawt ang a, chu chuan bawm chu i tah tawh mai dawn a ni, tiin a lo chhang a. A pasalin a hrilh ang chuan Elsai chuan mau chu a phel ta a. Mahse a la tih ngai lo avangin chemte chuan a kut chu a zai palh ta a ni. Paula chuan Elsai hnenah chuan, A pui lo ve, puan tah i zir zawk mai dawn nia, a lo ti a. Elsai chu puan tah dan a zirtir leh ta a ni. Mahse, Elsai chu engmah la ti ngai lo a nih avangin a zei lo em em a. Lazaiah chuan a kut a at palh leh ta a, a kut chu a thi leh ta zawih zawih mai a ni. Paula chuan a nupui kut chu a tuam sak a. Elsai hnenah chuan, Lal ina seilian i nih vangin engmah i thiam thei lo a nih hi. Mahse, a pui chuang lo ve. Bazarah thuin belte i zuar mai dawn nia, a ti leh ta a ni. A pasalin a hrilh ang chuan Elsai chu bazarah thuin bungbelte chu a zuar leh ta a ni. Engmah ti lo leh nuamsa taka awm thin a nih avangin Elsai chuan bazara thil zawrh vel chu a zak rilru hle a. An lalrama mite lo kalin an rawn hmu fuh ang tih chu a hlau hle a ni. Chutia a lo inngaihtuah buai viau lai chuan sakawr chak taka tlan ri a hre ta a. Sakawr chungah chuan mi pakhat a chuang a, a awmna lam pan chuan chak takin a lo tlan zel a. Thawk leh khatah dawhkana Elsai bel zawrh te chu sakawr chuan a su tlu ta vek mai a ni. Elsai bel zawrh chu a keh thei chi vek a nih avangin leiah a tla keh vek mai a ni. Sakawr khalhtu lah chu a ding duh miah lo leh nghal a, hmanhmawh takin a tlan bo daih mai a ni. A thil tih apiangah chuan a hlawhchham zel avangin Elsai chu a lu ngai hle a, vanduaina te chuan an um zui zel ni berin a hre hial a ni. Tichuan, lunghnur takin a haw ta a, a pasal hnenah chuan thil thlen dan chu a hrilh ta a ni. Paula chuan, A pawi lo ve, thil zawrh lamah pawh i tluang leh rih lo a nih dawn chu. Lal ina choka ah hnathawk tur an mamawh a, tah chuan i thawk leh phawt mai dawn nia, a ti a. A pasalin a sawi ang chuan Lal in choka a hnathawk turin Elsai chu a kal chhuak ta a. Thil tihfai leh a tul apiang te chu a thawk thin a ni. Elsai chuan Lal ina an ei bang nawi te chu Bel-ah a rut khawm a, a pasal nen an ei atan hawn a tum a ni. Hnathawh tur dang a awm loh lai chuan choka sirah chuan Elsai chu a chawl hahdam a, thil chi hrang hrang a ngaihtuah a, a rilru chuan Lal fanu ni mah ila ka chapo em avangin hetiang dinhmun hrehawm takah hian ka din phah ta a nih hi. Ka thil tih apiangah ka tluang lo zel bawk si a, mahse tumah dem tur an awm lo va ni. Keimah thiam loh vek hi a ni a, mi chungah ka sualin ka induh em em thin a, ka hmuhsit em em te dinhmunah khan keimah ngei pawh ka ding ve ta a nih hi. Tunah chuan taima takin hna ka thawk ang a, tumah ka hmusit tawh lo vang a, mi tha tak nih ka tum zel tawh dawn a ni tiin a ngaihtuah a. Elsai chuan a tihsual te hre chhuakin a inchhir tawh hle a ni. A hnathawh a ṭan leh hnu chuan a bul lawka ding ei siam pahnihte titi chuan a beng a verh ta hle a. Pakhat zawk chuan, Lal inah hian kan lal ber pawla nupui neihna ropui takin an lawm dawn a ni. Lalnu tur chu a hmelṭha viauin an sawi a, ka hmu ve chak tak zet a ni, a ti a. Pakhat zawk chuan, A nih te chuan inneihnaah chuan va kal ve ila, Lalnu chu kan hmu mai dawn alawm, a lo ti a. An lalte inneihnaah kal tur chuan an pahnih chuan an chhuak dun ta a ni. Elsai chuan an thusawi chu a lo hre vek a. Lalte meuh inneihnaah chuan eitur tam tak a awm a ring a, a pasal tana a hawn theih beiseiin inneihna hmuna kal chu a tum ve ta a ni. Tichuan, Elsai chuan eitur dahna turin bel pahnih a keng a, ei siamtu pahnihte chu a zui ru ve ta a ni. Hall lianpui an va thlen chuan ei siamtu pahnihte chu an bo ta daih mai a. Elsai chuan kalna tur a hre ta lo va. Lal in ropui takah chuan kawng a bo ta a ni. Kalna tur lam hre lova mang ang taka a lo awm lai chuan tlangval pakhat hian a kutah chuan a rawn chelh a, a kai ta dawr dawr mai a ni. Chu pa chuan lal kawr a ha a, Elsai chuan chu pa chu a han en a, a hmaa fiamthu thawh nana a lo hman tawh Choak lal ti a a koh kha a ni tih a hre ta a. Mahse chu lal chuan engmah a sawi lo va, ngawi rengin Elsai chu a kalpui hlawk hlawk mai a ni. Elsai chuan chu lal hnenah chuan, Khawiah nge min hruai tum a, min thlah vat teh, a ti a, a kut chu lakthlak tumin a bei chiam a. Mahse lal chuan nghet takin a chelh tlat a, ngawi rengin a kalpui zel mai a ni. Lal pindan zau tak an thlen hnu chuan Lal chuan Elsai kut chu a thlah ta a. Chu veleh chuan Elsai chuan a bel ken kha a thlauh palh ta a ni. Bel atang chuan a eitur lak te kha a lo baw chhuak a, Lal inchhuat thianghlim tak chu a ti bal ta vek mai a ni. Elsai chu a zakin a inthlahrung hle a. Mahse, a rin loh takin Lal chu a nui chhuak ta hawk hawk mai a. Elsai chuan, Min nuih zat a ni maw? A hmaa ka tih ang che khan fiamthu thawh nana min hman ve i tum a mi? a ti a. Lal chuan, Ni lo ve, kut dawh zai thiam ka ni a, i pasal kha ka ni bawk e. Ka hmangaih em che avangin kut dawh lemah ka chang a nih kha. I nungchang mawi lo tak kha i siam that theihna turin Khang thil zawng zawng te kha ka ruahmanna vek a ni alawm. I mize tha lo tak kha i sim theihna turin hrehawm i tuar hmasak kha a ngai a ni, tiin a nupui hnenah chuan a sawi ta a ni. A pasal thusawi a hriat chuan Elsai chuan mak a tiin a inchhir hle a. Paula hnenah chuan, I chunga ka thil tih teh avang khan min ngaidam hram ang che, pawi ka ti tak zet a ni, tiin ngaihdam a dil ta a ni. Paula chuan, A pawi lo ve, ka haw ngai reng reng hleinem che, i insiam that hi ka duh mai chauh alawm. Helai hmuna lo kal tur hian i pa pawh ka sawm tawh a, ani pawh chu a lo thleng tep tawh ang. Tunah chuan Lalinah hian kan innei tha leh ang a, hlim takin kan awm dun zel dawn alawm, a ti a. Tichuan, Lalinah chuan inneihna ropui tak chu an lawm ta a. Elsai pa pawh chu a lo tel ve a, a fanuin a nungchang tha lo te a sim vek tih a hmuh chuan Elsai pa chu a hlim em em a, Paula chungah chuan a lawm hle a ni. Elsai te nupa chuan an hnena cheng ve turin a pa chu an sawm ta a, an sawmna chu a pa chuan a lo pawm a, tichuan Lalram pahnih chu an enkawl kawp ta a. Ram pahnih chu a ralmuangin a chhunga cheng mipuite pawh an hlim em em a. Mipuite chuan an lalte chhungkua chu an ngaihnain an zah hle bawk a ni. Tichuan, Lal fanu Elsaite nupa chu lal tha tak niin an dam chhungin hlim takin an awm dun ta zel a ni.